Explore Mizoram tih Facebook lam atang khan Pu John Rotluangliana thusawina rawn kuat chhuak an rawn tarlang a. Chiang taka kan hriat thawi danin kan siam zawm tak hian a chan tur chu Vaibel chhe sawm pali ni a, Vaibel chhe sawm a chang ta zawk a, rangka chakin min pe rawh u a ti e an ti a, chu chu kum thara kan thu hriat a ni a ti a. He thu rawn chhuah atang hianin Pu Duhawma rangka chaka tawlna a nasa ta viau a ni. Interview na hemi chungchang hi Pu Duhawma chu zawh a ni a, Pu Duhawma chuan engtiang in nge lo chhan kan tih chuan hetiang hian a ni. E, ka sawi ang khan kan party in hei chu i khing let ang an tih chuan Pu Rotluangliana hian khawi atang nge a hriat chiang mang lo a, midang sawi ka hria ka sawi chhawng mai lawm a ti a nih chuan chutiang mai mai a hetia ka hming a ti chhia a, kan party future thlengah khawi avang hian defamation Kan lungawi tawk chu a chawi a tul mai thei. Chuvang chuan kan ngawi mai mai kher lovang, kan party in a decide ang angin kan kal ang a, kha kha chu. Tah chuan evidence a neih chuan a phawrh ang. Evidence a nei nih chuan ka bang nghal ang Chief Minister atang hian he he thutna hian thu tlak ka ni tawh lo a ni mai. Chu chu ni mai. Helai hian kan video thupui kan hman tak Pu Duha Chief Minister atangin ban a inhuam tih lai te kha rawn lang ta a ni. Chief Minister atangin ka bang ang tih te, tin mla atangin ka bang ang tih te, ka nihna atangin ka bang ang tih te hi a lo ri ve ta zeuh zeuh thin a. Hemi boruak hi chu miin hetiang an sawi chhuah phahna hial a nih chuan a tawp thleng mipui ten eng nge thu dik lo ni ta tih a hriat kan duh viau mai a. Chutih lai chuanin ih hei party tin chuan tantu an nei thin a ni. Chu chu zep thu awm lova party tan bik deuh hi kan nei thin a, keini te pawh a ni tho va. Party vote kan nei vote kan neih chuan kan vote ho kha kan tan kha ni mai a, Mara chu kan tan a kha kan tan reng bik chuang lo va, tichuan Pu Chuan Rotluang Luana thlalak hei hi hei hi a rawn viral ta a ni. Ka ngaihtuahna a awm mai mai chu kan party min an tan a nih pawn a tantu te hi tlem a ah hei thil hre ve deuh hlek nih hi lo ngai dawn rih reuhin ka hria chhan chu mualpho nei ho te te a nia. He thlalak hi kan hmuh hianin AI hmanga siam a ni tih kan hre nghal vek a ni. A nawlpui chuan maw khi han en mai khian AI hmanga siam a ni a, kut awm dan te leh thil dang neuh neuh khum zawng zawng te AI hmanga siam a ni tih kan hre vek a, amaherawhchu zpm ah bei tih chu mawi lo mai thei a, zpm that lohna post tam ber te zinga mi hei a hming sawi ngai lo va, hei hi chuan ti hianin a rawn sawi a. Pu John-a thlalak hian rawn dah fo mai a, hman deuha zpm lo pian chhoh vel atang khan politics ramah hetiang natna harsatna kan tawh thlalak pawh indiriam nan leh Fiamthu nan kan hmang ta fo mai hi a nalh lo viau mai a rawn ti. Hei hi harsatna a tawh lai thlalak video leh a ni e, hei hi AI ni tih chu hre tho ang erawh chu hei chutiang a rawn tih dan velah khanin tlemin comment ah khan AI nih hi hre nang nge rawn ti deuh sup sup a, chuanin AI ni tih chu hre ve tho ang erawh chu AI ni tih pawh hre tho mahse harsatna an tawk lai thlalak indiriam nana hman hi tih han post em nan chuan AI han hman kha chu tunlai tute emaw tawngkam takah Gen Z khawvelah chuan tlemin a nuihza thlak deuh hlek lamah khan a tang ve thei a ni tih kha ka ngaihtuahna a awm a ni. Kha sum involve tam tak ni bawk sia kha hriat ruk i nei em? Hetiang crore tel involvement ah hi chuan tu DC mah hian Sorkar thu lo chuan an tih ngam ka ring lo. Khati lai khan Chief Secretary atangin DC lo ti rawh an tia, Revenue Secretary in lo ti rawh an ti bawk a. Revenue Minister khan a hre em em ang, Chief Minister khan a hre em em ang. Sawi dan maiah maiah phei chuan an chan tur zat te pawh sawi an awm a ni. Amar chu a man khan dawng hman ta si lo a, an chan dawn ta nge an la hmu dawn tho chu ka hre lo. Khati lai kan Chief Minister Pu Zoramthanga, kan Revenue Minister Pu Lalruatkima, kan Chief Secretary Pu Lal Pu Lalnunmawia Chuango te hriatpuitu an ni a. CBI kan sawitir a, dawn a, an man man an man mai ang chu. Chu chu a chian a ngai phawt. Kha video kha ka rawn tar lan chhan chu CBI an chhuitir dawn tih lai te kha a ni. Kan inhnial kan inhnial a, CBI inchhui se, chhui lo se, chhui thei chhui lo thei tih vel kan inhnial lai hianin CBI chuan an chhui tir dawn a ni, an chhui dawn a ni tih kha Pu Duhana sawi a, zawn atang kawmna kha kan hre ang a, kha kha chu kan hre lar tawh ang a, he kan lo en tawh ang a kan ti zawk ang e, a en lo tan chuan va en ve mai ta ila, helaiah chuan highlight leh tih zawng zawng kha ka rawn ti dawn lo va, rawn tih hman pawh a ni chiah lo va, chuvang chuanin ka ti lang vak lo mai ang highlight leh tih vel kha chu maw. Chulai erawh chuanin hei laiin ka ngaihtuahna awm deuh chu mahni khanin thil thleng lian tham tak mai a awm a, enge kan tih chuanin kan chhiar anga. Ni 28 thla khat 2026 ah khanin H Lalruatmawii hi a hmasa ber atan a court a, kha mi ni khan thla thar ni 17 thla ni 2026 ah a court leh dawn tiin thu kan dawng a. North Vanlaiphai tawngin Richard a nu leh pa, a chhungte leh thiante an lo chhuk a, mahse court hun tur ni 17 in tih khan ni 25 an a an ti leh daih mai a rawn ti a, chu chu an lo hre lo nge mawni. Hei hi kan hre awm e hemi thil thleng chungchang hi maw enge thil chinchang hre deuh khanin comment lamah khan ilo sawi dawn nia ka han tar lang ve mai mai leh chu. Tichuan Pu Duhawman bana inhuam tih vel kha hei National News ah te pawn lo chhuah anih hi kan lo hmu lo mai thei a, National News lamah pawh lo chhuak uai uai mai a, Lengpui hralh chungchang Lengpui hralh han ti tawp ila Lengpui Airport tur atana khami ram Kan hre vek a, khami buaina chungchang hian Pu Duh hian a lo ei ve maw? Khatianga Pu John Rawltu a sawi dan ang khan a lo dik a nih chuan ban ka inhuam a ni a tih thu a sawi hi North East Today ah te pawhin tihian an chhuah chhuai chhuai a, hei hi chu issue lian tak mai a ni dawn a, engtiang nge a hmuar an buak dawn tih hriat te chak awm ang reng khawp mai tih kha ka lo ngaihtuah a ni. Tin hei thil dang neuh neuh te pawh tam a, beihna neuh neuh Pu Duh an kawmna ah khanin an insak nana loan a puk chungchang a sawi te, Loan a puk hun nia an sawi te, bul tawn hun nia sawi te, kha neuh neuh te leh tin thil dang dang kha file a hmuh hun an sawi nia a ni zawh tawp te Sunday tla a tih vel neuh neuh khat khang thunawi kha chu ka rawn khel dawn lo a keimah chuan chuan chu a ram hnuk khawih tho mai thei a erawh chu khang kha chu hetah a main topic ber ang kha pawimawh ka ti a main topic ber ang kha chu kan lo chhui zui zel ve zel dawn nia thei thei chuan aw khami chin zawng kha duh tawk ila a neuh neuh a kar a lo luh a umm eng emaw a thusawi lak kawih theih te lak sawi fiah theih deuh te pawh ania then chu lak kawih duh tan chuan a la kawi theih nge la kawi duh tan chuan lak kawih theih nia kha chu kan tan lam lam a zawng kan ngaihthlakna beng a zawng a ni tawh mai mnf beng kha ngaihthlak chuan a thusawi kha dawt duh tam tak kha awm dawn a zpm beng a ka ngaihthlak chuanin a thusawi kha dawt ni miah lo kha a ni leh ve leh thei tho a. Neutral beng a ngaihthlak chuan a dang leh bawk a, chuvang khan chung kha chu a ngaithlatu beng deuh hlek a nia. Mahse a ngaithlatu beng eng ang pawh ni mahse thu dik chu thu dik ni tlat mai, thu dik lo chu thu dik lo ni tlat mai kha a awm a, chu chu ka tuna kan buaina mek hi a nia, chuvang chuan hemi chungchang hi chu a theih dan danin kan rawn chhui zui ang tih kha ka han zui tel bawk a ni e. Youtube ah khanin ih call bawm tek tih kha in lo en thin awm ka hre lo a, phone la chungchang sawina kha tuna ka video rawn en na phone pawh hi ah phone thar lei ve ka duh tawh a ni te pawh i lo ti mai thei a, eng ang phone nge lei anga camera tha nge chiang chi zat manah chuan eng ang phone nge tha tih a call bawm tek hemi channel ah hian kan rawn sawi thin a, keimah tak chuan ka rawn sawi lo a keimah enkawl tho chu a ni tho a. Ka uin a rawn sawi thin a, chuan hemi khawlbawm tek in lo en thin chuanin thil pakhat ham thatna a rawn awm dawn a nih chu. Hei hemi video clip hi ka rawn dang uluk deuhin i lo en dawn nia. Selcare Aizawl Bazar Bungkawn Hospital Road ah hian tha tak tak a awm a, heta atanga in lei hianin advantage awm ve chu chah kha chah pawh chah theih tho na in atang in lei chuan after sale service engemaw chiang lo leh tha lo te awm ni ta se warranty claim chungchang ah te lo insiam sak chungchang ah khanin experience lo nei thui tawh tak an ni avangin An ni hnen atanga lei hi hlawk a, chuan accessories hrang hrang screen guard tih te, temper glass tih te, a cover tih te leh khatiang ang chi hrang hrang kan sawi vek seng lo ang. Khang kha an nei chi kim em em a, man a tlawm bawk a. Company rate ah hian an hralh tam chuang lo piah lamah keimahni channel kal tlanga in va lei a nih chuan tuna kan rawn tarlan i kan product code tih KBT 26 tih hi va sawi ula. Special discount an lo pek belh ang cheu. Paul Bomtech channel kal tlang khan in dawrah hian kan rawn kal a ni e. Hei product code pawh ka rawn sawi thei KBT 26 tih kha va sawi la. Chuanin i online a cha aia hlawk daihin gift leh thil tha deuh i dawng tel dawn a ni. Tin, he sale care atanga in lei a nih chuanin a nge ni payment a ti thei tan kher lo pawhin EMI ai kha tianga thep thiar a han rulh ang chi scheme te pawh kha an nei a ni. Tih kha ka han sawi tel bawk a nih chu. Kha kha nia phone i lo lei duh a ni emaw installment in lei duh a ni emaw khang Engkim a kha khami sel care ah khanin lo va buaipui la kha coach te kha lo sawi la maw hamthatna kha awm dawn a nih chu. Awle khati zawng kha tun tum a kan tih theih chu ni phawt teh se.